Ole ka thon thu soi lo ngai thla tu te in wa in chi bai le ve kule lalpa mal som na taksa le thara wa lo dong theu turin du sakna ka hlan mol mol chewa ngai thla tu zong zong te iswa khrisa mingin mal ka som chewani tum chuma chuan en sari chanchin bok kha ka lo soi le nga angai num em do na ngun de win in lo ngai thanga azir ti thata mai te kan wa in azir chwa kan tum cheu bok don ni a Queen's College sa kaltura ain ziat lena changa kar thum chung chu eni chu Queen's College sa kaltur chuan imbua chain abuai theile a ale khabuken turte a thomno turte po chu abwa chai chana thomno ken tur po athar engemo za ta nei to na chu methiwan atana bazara alovale sakve ni in methiwan ale sakawang chuan Mejilai po chuan alo soi sel to big lem lova Methiwan ana changa sia chu lum om alo ti ru hle zo kani eni chuan Methiwan ale sak silk manga siam kor fual sing moi tak mai chu aha a ain me em maya chu kor fual sing ha chung chuan Mejilai le Methiwate ma chuan avakalta a ti chuan anta na aphua la thu cham chu an ma chuan asoita a Mejilai le Methiwa chuan an lo en renga en mel nung sar mai en chunga anta na aphua la thu cham asoi chu Mejilai chuan en chung chuan amitui alo luang tangia ngia ya Mejila ka la thu cham zui khan ati tap chelo ti in eni chuan Mejilai chu azota Mejilai chuan amitui chu lo chupa chuan nilo ka chap reng le nem en ti in alo pha a ma se a chapani ti chu tu tan ma hai thei anilawani Mejilai chuan no pangte inilai kha kalau ngai tu a no pang ni reng mai la ka du ni en ti chuan kan bula yom reng theyanga tuna chuan Queen's College sa ikal do na wangin hun engamo chen chu kanin hu thei don si lawa tuna chuan ilaulian tu in kha kor fu a sing I han hak phe kha chuan Lai rol te pu yang ve tu lum inau ban lai ka ngai tu a kalunga leng ani chu ba ka I omlo chunga kanin chung a re tur zia te ka ngai tu a phe chuan kan nu ka ul tlat mai ani atita a chutia Mejila in a han soi vele chuan eni chu Mejila ma chuan chingchi in Mejila ko ta chuan avon saka thil engma hi adang lam don hle nem Mejila I mei chenau pang te reute mai eni kha kalani renga lom nang male Methiwa mangai em tu en sarli I mei chenau pang lim thei tak mai green ke bulami hi englai po in kan reng do nani khoi muna po mai la nang male Methiwa le green ke bul hi eng tiklai ma in ka the ngil ngai don lau chewani chuwang chuan lo lungai reng chuang che ka mangai lu tuk chewani atita a Methiwa po chu anu kala ulve chun maya eni mua chuan amitui ti tlak chu adu lawa wang chuan pon lama alowa in sa singta a he me chenau pang du tak mai hi duan swal theipo alo ni lawani hi ka wa han lom takem afingin afela amel cha in adu boka kantan chuan awa han hlu takem o wala ka ta na mi panau pang kan du la ya dispensarin lau ti swal pala me chenau pang jok min lo pe hi kantan chuan wan ne na alo ni reng jok ani hi ma se wan ne na tia han soi ringot po chu ala hlu tok zo lo dewin ka shi a eni hi wana changa pathian ne na changa thilpe kan don hlu tak mai ani jok ani ti in ama chuan angai twa neu wa eni college sakal ve to tur chu an chung ko tan chuan mason na le thillom tak ni in lang ma se eni an ngai na wang chuan an nunga in an hopur lok leni ti chuan anin chua chana eni college sa somni tur chu alo thleng don ta a Methiwa chuan asakor to lai lir mang chuan an college omna thleng chuan awathla du na Mejilai chuan mitui la zoi chungin alo thla a eni chuan amitui la chung mulo se du viau ma se a in sum thengang lawani Enin college sakal channi ani khania chuan azir lai pui tur tele an professor tenen chuan in mel sha tirna tenein
hun hlim tak chu an mangtlanga ma che class ban alo ni a ama room tura hankal vere chuan eni chu alunga lengin a khwa harta em maya aruma chuan ama te chau chuan a uma arum la chu arwak em mai bok si ama po chu arwak vek ni mai hian a in ria a mithiwale merilai te chu angai tuana chuan lo lut fatin an mani chu angai awang chuan lung che takin a chapta a acha na sat awang chuan amin te po chu abui luk thei hiala ama te chawa alo ta ker la chuan akongka chuan josipai chu lo lutin eni chu arun bita a apel shiat a han muta chuan tlem chuan aril rushi omlu tukle akho har lu thukte po chu ati zia dewa josipai chu ama ti boy pe em tu le chong kam ngei tak taka chong khum thin tu khani ma che tun chu ma hi chuan anin mel mak na le angai nat lo na te po chu eni chuan a theng hil ve kani eni chuan josipai chu lim taka lo ni varvarin ka mu che chu kalom hle mai alo ti a josipai chuan eni mita chuan ngun taka lo enin I chapani mo ein ilunga lenga ni chiang mai mi then khati angin mani in thunun theina po I nei lawani hi chapdu to reng chuang che I cha wang khan I mitle inar te an sen ve kania I samla alo sen sa to bok nen I sen vek mai do na lom ti in ngei takin a chong khum le ta a josipai in a chong khum dan chu eni chuan angi em a chuwang chuan josipai laka alom lo na le alung oi lo na chuan a kho har lung le na te po chu a the ngel tir ta hialani hun te alo liam le te nuwa chuan eni lung len kho har lu tuk na te po chu tlem chuan alo zia chho ve chan ta a azirla ya chuan thei do ba chu a chian thar te asiam ve boka azirla ya chuan arilu zong pe in a wan ton ve te chu atuma generala zirlai chaberin andon tur gold medal le English subject ka ti chaber Redmond College kal tur an thlan tura chuan ne tu ni a telnge chu atum ru hle ni chumi tura dan chuan a thei top choin na satakin lekha chu azira BA chu that taka azawani chuan methiwale mejelai ten an chuangin anlom hle dona ni ti asia a anma ni ti beidun le anjil ru ti nwa sak chu a hlau em ani Christmas cholte alo zo a class antran le nuwa chuan zirlai hote chuan na satakin lekha chu anjira medal dong tu ni le scholarship mutu ni tum chuan an thei top chu an chhuat lang thewani nipui alo inchana eni te college chuan an exam tur chung changot mai chu mitin chuan an soiber le an tuipui ber ani a eni chuan a thian nu ruby hena chuan ruby engi mo chang hi chuan exam hi thilpoi mo ber le engkim ni mai hiang kasia a ma se pangpar huana pangpar moi taka anpar volte ka han en chang hi chuan exam ringot hi thilpoi mo ber ani chuang la ve ti in ka ngai tua le ta thin ani ati a ruby chuan eni hena chuan chumi chung changa angai dan chu a soi ve lem lawa mase exam chu atan chuan apoi mo em a achan chu eni anga le khathiam thei tak ani velem lawa wang chuan an exam na chuan apa sange pas lawang ti chu ashangam lawa eni ero chu azir taima ka wang le arilu te achak boka wang chuan apas nge chu arin oma chu wangin ruby chuan fail a hlau awang chuan arilu a chuan exam ringot chu a oma pangpar moi tak ti vel chuan angai tuana an lwa ve lawani an result chuan hi chu alo thleng ta a enile Jane Andrew si chu an college kalkonga chuan an kalduna engma an soi lawa an ngoi renga Jane chuan limmel apusanga achan chu exam an zo to wangle result lo chuak po ni che apas nge arin wang ani a eni ro chu amel chu adangin angoi renga achan chu minute som nuwa chuan tunge scholarship chu moti le
medal chu tu in nge dong ti chu a hria to do na chuta chuan ama chu atel ve lawang ti a hlau em a chan chu in lama a chan chin lo ngai ven reng tu te a hmangai em methiwale merilai ten chan chin lom om tak hria tur an nei lo palang ti a hlawani zirlai te chuan an result chu en tumin notice board in tarna bula chuan an ding kom tuawa eni chuan Jane nena chuan Jane ke chu sulaya chun kawakal vengam lawani khonga yin min lo en sak mai ta che ka result chu arang thiang bera min lo shil itum don nia ma che kalau fel palani ro chuan khongai takin min khongai angin omlo sha mang che chu min tiam ro atita a Jane chuan ole te reng mai heta hian min lo ngak la kalau ke le fatang ati a ma se Jane akal chon ma chuan notice board bulading mi pa ho chuan Gilbert chu choi kangin gold medal dong tu ani thu chu hlim takin an soita a Gilbert dan gold medal adung ani ti han sha chuan eni chuan a hlo cham vek ni ber mai hian a hria a Gilbert da athik na lam ai chuan ne tu ani nge ring tu methewa in lama achan chin lawngai chang ring tu in a hria thuna poi ati zia turte angai twa chuan ariru chu a she em ani chutia ariru she le lungai em a kalson alo tum mek la chuan pechi ho chuan ring taka ming chu lo lamin scholarship mutu ani thu chu an ron puang ve ta a zirlai mechi ho chu eni bula chuan run tlan khomin eni chu an run din hwal tuawa a then chuan an ko a then in a bianga te chuan an lo fo poka an zawai mai chuan an lom pui zia chu na satakin an tilanga eni mel ngui takpo chu tuna chuan lim melin aron thlak ve ta a eni chuan Jane nena chuan Jane methiwale merilai ten an lo sha thuna chuan an lo mini ringem ka shel chak tu ta ka zetani an tan le khathun ka jiang ngal do nania ti in a shil rusar sara ti chuan eni chuan le khathun chu a jiak ta ngala merilai le methiwale nena chuan scholarship mutu ani ti chu avasya tir ve ta a anni chuan an lo sha chuan an lo lom em a ti chuan eni te college chuan an ron kal ve ta a gold medal le scholarship dong tu te ta na lo man sem na hun le hun an bua sai sak chu an zo fel nuwa chuan eni chu merilai le methiwate ro chuan an khuwa even le lama chuan an kirta a an in an thlen don chuan an in bula chuan daina beri e eni thian thaber mai chu eni lo lom tur chuan alo umsa a thian angai em mai dainai mel a han hu chu eni chuan nuamati in a hlim em a green gay bula kalau hole nangma nen hlim taka kanin mole theita hi nuam kawan ti takem thil hriat tur che ka nga te mai nia o ma se tuna chuan kala chaw ri lutuka lekha ka zirna sat em awangin ka chaw ta ka setani naktu chu phul hring nuam tak maya darkar ni vel engma ngai tu lawa mutha dam mai katumani ti in a soita a dainai chuan ka chuang ta ka che ni en scholarship i muta ka chuan engtia nge tum ti in a zota a en chuan Redmond University a zoom katumani September tha changin class kan chaning ka ring ti in a lo changa dainai chuan o a chalom Jane chuan New Bridge School a zirtir tu na tho atuma Gilbert apu in zirtir tu na tho atum ve bokani an chungwa in poisalama har satna an to wangin anule ba te chuan an zirzom tir theidon talawani atita a achianu dainai ne na changa chutiang thu a han sha chuan eni chu kem chuan azam dewa achan chu Gilbert chuan Redmond University chu alozom ve ngei tura alongaya ael pui ber ama chona petu ber chu a lawani chuan aduangin azirlaya chuan atang tok theilawang ti te a hlawa chuba ka evenly changa akalpui
azir lai puite tu ma an local ve to lawani chuan mal tak le khohar takin a om liang ti a hlawani in lama ale le nu ni rei lo te a chuan tu khat chu eni chuan mithiwa chu a han en chuan a thawak lo ni in a hria a angai that lawa wang chuan mirilai ne na chuan avakala mirila mithiwa hi dam lovem ni ti in azota a mirilai chuan o hun engemaw chena tang khan alung lam hi a chiang lo zwal dewalom mole ma chi a na thola hi a chol du chuang si lawa chol ha dam mai to turani sin inai om chung hian na thok lo turin shilla abula om tamla ti hlim sham tu mang che alo ti a eni chuan mirilai chungun takalo enin mirila nangpo hi idam thalu tuk lo ni in ka hria tuna chuan nangpo chol ha dam ve mai to ro ina kalo ho to hi keman iti ai zong chu kati mai tu na lum atita a mirilai chuan nilowe ke chu na ka tho ha wang lampo ni hleinem kamithi achak wak lawa chu wangin kamit meng adul dewa wangin kanuam lo anga ingai mai ni kha ke chuan engma har satna dang ka nei lawani ke chu min ngai twa chu ati a chumitlaya chuan eni chu mithiwa wa muturin mithiwa na tho na lama chuan avakalta a mithiwa chu in lam panin alo hong ve me ka eni ne chuan konga chuan anin tok ta a eni chuan mithiu na hi thokna sale lu tukani chul hadam ve to ro i taksa pon atlin to lawani hi ati a mithiwa chuan ka kumatam ve to in ka chaklo to hle ni ti hi kalo theng hi le thina tin lum na tho hi nuam ka ti a chuwang chuan ka tha hi khek na chang kalo shile thin lawani atita a ke ma aya mi panau pang nang mani po ina atira lak in tum kha lola jok ni ulang chuan in ha thona hmuna atan pui thei jok tur chenia pui ka ti hle mai ti in eni chuan mithiwan hena chuan asoya chu vele chuan mithiwa chuan eni chu chiang taka juk enin en mi panau pang som pani ai po in nang ma chau hi ka du jok che chin mi panau pang chuan nang mang hian college scholarship po amuve thei me in ka ring lawa nang ma chau hi amu thei tu ka me chenau pang du tak mai chu ini lom ti in chuang takin alo soya mithiwa chuan amangain a chuang tak zetani ti a han sha tharle ta ka chuan mithiwa thu soi chuan eni rilu chu ane hle ni chumi jana po chuan eni chu apindana aumlai chuan tlaya mithiwan ane na athu soi te chu angai twa sui neuwa ama po chuan mithiwa le mirilai chu amangai tak zeta antan chuan fanufel le chuan om tak ni zel chu atumani machi chumi tuk maya chuan engi anchunga chuan lo thleng don ti chu a she hau lawa chu zan chu mithiwa le mirilai te nen thlamwang taka anom the hun to ber ani mai the ani ole tun chunga dan chuan khati chin khani mai se wo in lama chong chai na lama ka kalawangin ka hot lai dewa e rongbol nen hun ka nei tam lawa chu wangin thon thu tam tak karon chiar the lawa in sha thiam na karon nge na nak tu zan lama chuan tun aya thui zo khi lo da katum don ani wo in lama ka thil ton lo share ve cheu ka cha ka angai hlabe chuan khonga in lo ngai hla ula wo ina chong chai na muna kal tura ka kalmek lai in kal ko nga putar kun to lo thu hi ka mu a poisa ka nei wak lawa ma se ka khonga e ma wangin ka kalpel the lawa ama chu zatni ka beta a ti chuan chong chai na chuan ka kalta a chong chai na chuan ka zai ma in te chemoni tle ma zong ka soya chu ka te chemoni ka soi chuan ngai thatu jinga pakharil ro chu alo ni awangin ani chuan zatni chia chu min pe vele ta a kalkonga putar ne na zatni ka pek chung chang kha ka soi chuak mi alawa ma che ka thinlung ta ka kha putar kha ka khongai na wangle pathian mangai na changa chuang mangai na ne na a nge na thilpe ka pe ka wang khan pathian in ka thil ti tlom te kha alo sia a putar ne na ka pek za tang chia chu ka dong let vele ta ni
hei hi kalau sui chua du kher na chan chu midang te pathian mangai na ril ru pu chunga thil kan pek le kan chan pui hian pathian alo lom thina ni ti hi kan sia thar theu ka du ni ke mani aya re thei jok le dam lo chan pui ngai te kan chan puya kan khongai hian iswa tan ti kan ni ti hi isi thar le thewila chan pui ngai te chan pui tu le midang te ta namal som na thlen tu ni zel itum thinang u chu isua mangai no pangte kan ni angin isua kan mangai let ve na kan ti lan thina kong pakhat ani ti kan she thar le theu don nia